Ole, hui không chẳng em sang thì sum ni pali thì chalok là cho cut action thì level mà ni tên cắt số lốc cái thấy như là cái sợi tu Ole, hui không channel chung của te cái channel là cái lâu lon lệ chưa in lâu tầm tháng ấy bộ cái bị xe cái video mà sa cái ron soi to ang khan hay tung tung ai hiền content thar cái ron siam về lệ đó na cái chuan tung tung cái content siam ron siam tu hi zero balance tranga voin ni khenga cái channel na ma son so da na kha cái ron tar lang ve sim sim đó na zora ma po hian youtuber ro pui tak tak lo tling tak tak hi an tam kan ria kan mu an lo nem tak tak te po an ne to no ma te chuan keima di ga hi chuan in ka zin kong a hi ron soi ve sim sim kan du na chana chu thingtlang om kan ni te chuan content ro pui tak tak te kan nei lem lova video mu nom tak tak te ron so sak tu chu kan nei lo chung chungin khong ai na awanga min lo view sak na te min lo subscribe ram na te wang khan voin ni lo la thei te khanin kan om ve ta khani chu ka lom thu soi na te po chu video ma sa khanin karon soi to tun tuma point karon soi thar le ni ta thau sila chuan zero balance atanga voin ni khenga ka hun man chho da na kha na khina la tang kai ta ka tin thatin khan ka channel in ma son dan te subscriber lo pun chho dan te le khatiang kha ka screenshot zela ka da tha zela ni te chuan tum tum video hian a soi mai ni lo khan ka screenshot kha ka lo da tha thaw kha karon so chuak do na chu soi to ang khan youtuber ro pui tak tak antama ka ti kha ke ni chu kan ti tran chho ve don chau ang bul tran chho tur kan ni chau ani chu wang chuan in tan ro pui tak po alo ni lo ani po in keima hrim chuan he content ka siam na chana hi chu subscriber te le min subscribe lawa ka video te min lo view sak thin na tun din hun ka thlenga hi kalom em ani ti en thian ran khan he content hi kan ron siam ta hrim ani ti kha kan ron soi ma sadua YouTube channel hi kum sang hi som pasari khan ka lo create to ka create na chana hi chu keima hi hun ma salama khan kan soi lawa carpenter mistri kania te chuan tuna chuan ka hna bera chuan house interior lampang hi ka khoi thina khatiang te ni wang khan akhang mi inchung kan cheina ceiling te wiring te le enge chi sang kitchen cabinet ti te showcase ti te khatiang ang chi ho kan siam na te kha a siam dan te le finishing ani nuwa khatiang ang chi ho kha ada thatna trim po hian a thai ka tia ka siama te chuan awan duai thlak tak main ka phone kha an chia phone thar kha kan tuak vele angat ngata kan lei vele chimi kan lei le chu ka google password kha ka hret lo tlat maya ti chuan ka channel siam ve to kha karan thei ta si lova chu wang chuan athar siam ka ngai ta kum sang hi som hi pali july tha khan bul kan tran chho vele tanok nuka ti chuan content ro pui tak nei ta lo chu enge mo mai te kan form khom ve ka channel lo lut to te khanin ka video ma salamin thir phei chuanin ho hlom mangai oti tur kha tham tak ka da ani maro chu khongai na wanga min lo subscribe tu te le ka channel lo lang ve de lo view thin tu te ta na khan thir tur om lo lut tu kha thil nin ka fe box si lova te chuan rem chan ang te ka kan form khom ve te khan kan han da khom ve mop zel kha ni thil ro pui tak mu nom ro pui tak te kha tam lo ti ka ria ani chu ti chung chuan khongai na le mangai na ka chunga in lan tira min lo subscribe rama ka video te min lo view saka like comment share den min lo pui thina chunga wang chuan voin ni chuan subscriber hi sing ni don mai chu kan lo tin chho ve ta ami te ang chuan ma a son chak mi alo na in maro chu kalom ve mai hi kalom thu soina ni pa in le har satna
kan nei ve ang te po kha kan rong soi chuak ve pa hrim don ani ti chuan sang ni som ni palia bulkan tran chhota July tha bul han tran lai kha chuanin subscriber za hi eng tika nge kan nei tin veng o ti kha suam thu na omani monetize turin subscriber sang khatalo nga ya chuan video view time kha darkar sang li lo ngai bok akan hu phur mai lu tuka khami ni tur kha chuan chung te wang chuan ka create tir pok khan kan na ang hi mystery na ang hi ka thok reng thei lo ve mai thei kan thrisel na pon alo thin lo theia ti in hetia ka siam atanga akum thum kum li te alo liam huna te monetize thei ka lo om ve hlau chuan na room lo tuk thok lo pon thei phato pin ka beang ti kha ka suang tu anani ma se ka be se ai ma khanin ka lo monetize thei ta hlau maya ti chuan phurna keima khan min han pe chawa ka soi thong kan video mu no me mo mu nom lo mo thai mo thalo mo lampang po khangai tu lo khan ka thiam ang khanin phone bak kha lek tur ka nei lem lo video edit na na po tin man ro tha enge microphone tha te kha tiang kha kan nei zo ve lem lo wa ti khan ma ni ti khan kan han ti chho ve nok ka ti chuan kum sang hi som hi palian ral chawa sang hi som hi panga ei bor lai hol vela khanin ei ka channel kha nge document kal lo submit thalo de nge ni ei hei YouTube khoi thang ho channel nei thang chuan in kan save in save ka nga YouTube studio kan han lu ta dashboard kan han ena ei box li monetization ti nu khan box li lo om thina kha box ni chak kha om ta rei de mai kha ti chuan ka lo lut ve de be dollar za chuang a po kha withdraw thei lo in ti khan om reng ke ma po ka tui lo chho ve ta ni ma ro chu ti hian ka ril ruwa chu na omani kha sum ma khala thei lo mai la thei pa to pin ka kal ze langa ka soyang khan youtuber ho ting ni chu ka cha ma se youtuber tangkai ni hi ka thil chak lian ber zo ka ni ka mi te ta na tangkai na ka ni ve thei be sei hian kala ti chho ve ta tranga ka ti chho ve bek beka ti chuan sang hi som hi panga raldon lama chuan youtuber pakhat tluang te lj ti channel nei tu kha kha kan rona ani chuan in min lo puya document submit ngai ang te min han submit saka google lama ti chuan ka channel chuan ron tha chho ve le ta ni ti chuan kum sang hi som hi paruk an ron ni chowa ei dollar chu ti za chu alo lut to chumi tha chuan lo ila thei do ne ti an ron tar chu arwala khan take action kha lo om le ta ni chu chumi take action siam tha tur chuanin ke ni thing tlang pa thu ka phei chuanin enge engtin nge ka siamang engtin nge ka ti ang ti kha ngai tu na hi abuya ni ka ngai tu thleng phato lo eng po ni sela ani ni hi nicol vel mai la ti hianin atul arem chang ang hi video te da ve simila thil lu ke ma ni thil siam te le eng mo te po han da ve ila na ki thlir le ta te po tha ve sim alom ti ril ru pu in i kan la ti chho ve be bewa ma ro chu ti tak ro a chuan lo tle ma zong sang sari sang riat thakata lo lut ve te po kha na tho pa in lu ve box sia ti in nei kan nu nen ai kan han rona ai hian riat lo nei lo ve engkim ma sia an ti wang khan kan han rona ti chuan ka channel thil poimo lo langte ka tiang take action ang chi te ka screenshot ai ka zot zela akal mangkha ti khan kan nu na lo sin sia boka tiang chuanin kan beya kan han ti tangat ngata te chuan step sari lai mai kham ba kha ka lo la nei ani Google AdSense atang khan lekha po ka dong vek to a pin chut lu tur song song po man ka chulut vek to ni chu lo lak dong na khan take action lo ma kha ka buai na chu ni ta ni chu ta chuanin step sari thleng kan han kal zo chi submit ti kan metle chi kha I phone kha I tap na sa to lu tu ka alu thei lo ni ti kha Google lamin min on neglect le ta ni anon no le ta ni chu zana zan ri to khleng kan be kan nu le khan mu phodang zinga thatharing kan be do ne han ti le a ti chuanin
ril ruwa khami vei ran chung khan kamua jing po ka thau ma ang renga ni a jing hi ka thau tlai vak ngai lo hrim hrim a vai pathian hi chu ka tho khal hrim hrim zel ani chu wang chuan tho ma hi kan har wang ania lo tho ma vek ro o thina ka video lo thlir tu te po kha in har wa mai ang ti chuan kang form chi sang sang step sari lai mai fill up tur tam lu tuk mai kha fill up char dar kar chan ve chunga submit man nge nge kha ngai ani ti chuan ai ka ron na kan sin si ho ka a step te khanin kan nu na lo soya ke in ka lo tai pati khan ka ti zela step by step khan kan han ti chota ti chuan dar kar chan ve mai kan pe theita submit a lut filta ni ti chuan submit a lu atang khanin engemoni gmail kha kan dong le ta kha po kha thiam ta lo chu ai hne na bok chuan in ka wa zual ko le ani chuan in ngai thata ka om tu te khan min lo filta ti chuan submit a fela kha ka take action om ma po kha nge ka form fill up zong kha an lo en fel an sing felta tun tangari lo te a hian I hlawh ron lu done ti khan information kha ka dong ta ni ka lom ta khop maya ti chuan tun kumin chu mi kan siam thata chu kar ni kar thum liam ta lok kha ni chuan kan siam that atanga kar khat vel an ron liama khan youtube atanga hlo ka lak thei tur thu kha mail kha ka dong le ta kalom khop mai ni atam le tlem lama khanin ka boi lawa youtube lo kala ve sim kha kalom ani chu wang chuan khami kalom na lan chu atir nan min lo subscribe tu te le ka video te min lo view sak thin tu te awanga khatiang anga hlo voi khat na la ve theya ka umma kha kalom na enti na kha video ma sa khan ka lo lak tangkai ta ka man na tur ka ngai tu kha ka mang to a in lo clear pon karinga ti chuan mi hei karon tar lang vek don ani khatiang ang thlatina ma ka son so da na kha karon tar nga he content hi kan ron siam le ta kha nia ti chuan kan le lok nga youtuber tam tak po kha in ni don ti hi ka hrenga ni in channel te hi hei mizo youtuber hi ka subscribe lo wa hi chu an tam vakin karing lo ni achan chu ka phone hi ati hek lem lo wa ka phone memory ati hek lo wa kalau subscribe an video zong kha kalau view sak man lo ani pon subscriber pakhat lut zia a chiang tu kan i wang khan ka phone ron lang to de ta hi chu kalau subscribe mi mai ni maro chu chung zinga chuan nang ni po in ni vek nga du bik te kha in nei ve anga channel wangai na bik te po kha in nei ve vek don thowa ka chu ka hret hiam chewa chu wang chuan ka video te kha kan thlir le thina ka video da te hit view tur kan ngai ve ke mai na ka lo ngai ve te po kha thani thathu man lo liam po kha ni mi zan hi khatlik ten lo view a khatiang vel kha ani ya chuan hit vok lo tur ka ngai te kha ni khatle ka po 2K 3K ตีเวลที่ข้านั้นเราวิวเวทีนี่จุลายจู่วิดีโอฮีกันดูจงฮีมีจิสังอารมณ์อันเราเสียก็กระเจียงมายาจุงเตะฟังจนกับเบยดงจวงเราว่าตินกันหันติดชาวเวนกก็คาเมราเล็กละกันเทียมเราจางเล็กกันละวิลมุกว่าจางเล็กกันละสุลัวว่าทีวีละมาสกรีนเลียนเราเอ็นตันเพจวนรู้ที่ให้ลวกติดชั่วขบเพนซาติขาตมันนี่กันวิดีโอเราก็วาร์เวียคันแต่ชวนนี่คอมเมนต์ลำพังแต่กันคอมเมนต์เด้งคงเดี๋ยวพอตั้มชวนทินลุงตักกันมินเราฝักเวตูเดี๋ยวพออันออกมาทินก็อินเสียมชัดนัตูระตานะ suggestion ชัดตักมินเปตูข้ามิตั้มตักข้าคอมเมนต์ละมาแต่ข้านินกระดงทินบกตาเนี่ยข้างซงข้ากระตานชวนนี่เราลุตุกะเอ็งอังปนรอนคอมเมนต์เสก็ทินลุงเฮียนะเขาเทแล้ววะนี่มาเด็กปนมินรอนติมาเสข้ากันโตตูรนี่ติข้ายูทูบเบอร์มาสาเตอจังเฮียนกัดจียังลุตุกะจะวางชวนเห็นขัดยังขันก็เป็นแดงคงตักเตะฝักนัดเตปกันดงเวียจะวางชวนข้างข้าจูเมน่ะกระทักเวทีวิดีโอฮีกำลังลุตุกเลี้ยงแล้ววะเทียงอังชวนกันฟอมคอมเวกติค่ะที่จนงาเหล่าหน้าก็ไล่ขันกันวิดีโอที่เขา copyright ที่เขาเราเวเล่ที่ขันอินดอลลาร์ลุตเทเราอังจีเต้ยังไงว่าจัดขันเราเวตินก็สวยตัวอังขันสังหิสมหิปังกุมตีร์บอร์เวลตรัง
ka channel dik lo khami angani document ka lo submit kim lo wang khan dollar kha lu ta reng lo khana chol ta wanga a poisa lu na ber AdSense kha thei to si lo wani dollar za lo chuak tur po a fight lo ngai na sat zia kha min hriat chhuat tira chu wang chuan thei patop kan chhuah le anga tin nangnin thei patop min lo chhuah pui ula keima chau chuan ka kal thei lo wa he ka channel hi subscriber fel tak tak tele viewers fel tak tak te awangin ka kal thei ti hi ka chianga ka kal zel bokanga nangnin thei patop chu in view te like comment share mang te khan min lo pui le anga ka soi to fo thin angin min la subscribe lo te pon khongai takin min lo subscribe zel ula in tan video mu nom tak tak te po la ron chok chu ave te kan tum chho zelanga in siam that ka ngai na karon in siam tha chho zelanga ti chuan comment lama te po ka in siam that ngai na tur tam tak om ma kha min lo hril thin ula ti chuan kalau in zero zelanga in tan thil mu nom tak tak te thir man hla te le kan sop tlan pui thei tur video te po ron da fo katum don ani ti te kha kan soi deu du ani chu ti chuan tuna hian ka channelina thlatina ma ason chhodana kha a thla le a kum kha karon zia ka khawi dashboard engeni ka screenshot a khan chuan heta akil hnuai lama khan subscriber punna za ta kha karon da zela aron kheziau ziawanga a hin zia ka khamo heta dashboard ta engeni plus the subscriber in bill na le an calculate na le ke mai na ka calculate na kha ain ang tat lo maya chu wang chuan a eng le ko le asol tam lo wa chu ulu te win in lo thira ga khatiang te kha kam son ba na ni in zara ani ni kha kan lo soi tel du bok ani ole khati sam khane se o chuan video ni toite kan khiru do ni o hun man no